Hello, cái channel here tụi chỉ bài vẽ của lệ, mesa.skincare cái này á, ở đây tụi chúng mà chuan cần ngài lệ cần share chắc, thế thì là cần soi xoắn lâu chú, mai được chung trang cần soi đó na, mai được chung trang cần soi tour hi adang đó na, anh tí là, cái audience thế trang cái mà anh ấy cái min lo betu te, anh tí về đó pila, lệ, rồi nên min lo rồi ta trang à anh ka recommend hey lo mang ru ka ti changa lo ngai ta te han ti la lo ziom pui ta te pon ya chu ka tiang products ka man tir ho ka ron soi don ani in lo chang kai pui ta kin mai duk Enkawlnan po ani tel thei don thawa chu ti rol chuan mai duk Enkawlnan ka man tir ho ani chu ka ron soi ber don ni chu ti chuan in kan lu thuk tak mai duk chu anh siam dan chu kan she tonga mai duk chung chang ka soi na te kha in lo en nual to in ka ringa ama sabera chuan sunspots atanga ton in siam theya ni sunscreen ka man thatlo wangten sunspots duk nge spot neu malasma te mai duk kwal ru in silo in spot neu aton dum neu chana te ro kan maya akang kai lian zela apung zela mai duk alo in siam ta mai duk ten lo kwal ru ta chuan an dot lia chuanin birth control e changte damdoi changte tiro chun hormone sin thlak na sata wangte entinan railai te pon an nei na sata meichia na bikin hormone sin thlak na satlai khatiang te kha mai duk nei theina chan si tamve ni chuan a bikin meichia pe chu neu in nga mai duk theina chan spo in nga hormonal imbalance wangte le chu railai hormone sin thlak ka wangte le enge steroids lampang damdoi lo lak te mo khatiang te po khain mai du kha siam theta ni kan damdoi la ka zir khan te ro birth control te po khanin mai du te kha siam the mai bol thin siam the ka tiang khan me che chu chansin in nga ni ti top meang ti chuanin an chu lo le chuan genetics in thla chhona wang te pon in theta chuan mai du shim chu om ve the a in siam ve the vun chak lo wang te skin barrier chak lo wang te le vun Enkawlnan thatok lo wang te khan chu awm theina chi sang ania ti mai ang ka tuna ka kan soi mai thei te ania adang point chu mai theya inexperience atang te pon mo mai du khi a boy thlaka Enkawlnan hau tak si a boy thla bo si a re mo si a re thei lo tluk ani ma se re thei lo han ti khan chu tianga hei han nget klu dal lo dal the lo khani chong lawa adal ve theya Enkawlnan that phei chun a re thei tho ni a ziom thei lu tuk thawa ma se huna du thunga mizorel lu nei mi ai mil ta lo chena ka zona don tam taka po kathil mani ka ngei lo niang a thok lo reo mei engtin nge ka tiang ka thak le mai don a thok pon ka selo a thok tak pon ka selo bu ni bur dum kama eng mani lo kan be dong ma thina te ro kan be dong ma thina chuwang chuan Enkawlnan uluk tewin ka soi dona uluk tewin lo ngai thlaula kaman tir to chuan kan tinge kaman tir to chuan ordinary glycolic acid toner te hi glycolic hi branding chade umen nia tin CHAH chuan an molecules atea vun chunga an lut ril anzu lut thuk thei bera anzu luk vun anzu ver thuk thei bera in ti teng mizo theng berin kan soyang azu ver lut thuk thei bera salicylic hi an lut thuk thei bera ani na taka chuan AHA BHA hawa chuan ti mayang salicylic hi an lut thuk thei bera adota chuan glycolic hi nia chuan glycolic hi an that le na deuh chu branding an thatel ta ni chuan hydration an nei thabok ta glycolic acid toner ordinary ka man chuan ka hydrate thei top ke ma hi exfoliator mang velem si a chuan ka ro phalo amai hydrating to pa oily skin tan be chuan amo man ting emo ka tilek lek thin ke man ka man chuan mo hi ka oily lem lowa chuan aban lek thin ma se a thathung sia ka ta voi ni voi thum te zana mai phi zo mai ro nuwa lo shu la pua in zia om pha ve nge ka ringa chu adang poka soi zel dono ti chuan a thei chin ka product soi hui a chana tur hmai khan link ka lo dang ti chuan in glycolic acid toner hi
ml tama tlemin amana u ve de u han ti la to u chuak chu ni lawa to ti chi kha om ve thei thawa chuwang chuan nge budget in mil lawa a ai tlom le hre ta chuan ordinary tho AHA BHA chemical peeling kha azia le a chan chu I vuna exfoliate CHAH mai bol tan thlengin a CHAH ka tia mai bol ba ka khan vun exfoliate chata wangin exfoliate te apoi moi ma wangin mai luk tan chuan kan melanocytes mo kan melanin ron siam chu khami zuti dal tur khan apoi moi ma wangin AHA BHA ordinary khel hi kan duwa ke chuanin I a CHAH ka tia chuan hemi po hi to kan la ti chuan man le thei chu FOXTALE overnight glow mask hi AHA 7% thawania ta hian glycolic acid 4% oma lactic acid 2% chuan mandelic acid 1% ita avain AHA 7% oma chuan PHA AHA la mild le zo kanita exfoliator thoma se an mild tu to ta ma se khami AHA na thoron tui tur khan mo ron ti enge an sang lawa albumin 7% ni ma se glycolic lactic mandelic te khami bel khom khani wang khan chu te han sang filor khani lawa khami an ha thoron puya ti chak tu khan PHA an tel veleta FOXTALE lam hianin chu overnight glow mask hi in mang the ni chuan kan ti deuh khela mang the te poin om lola a mang the tan chuan kar khata voi thum man tur ani a zana night cream anga man top khani maya lo mang ula in man the chuan ka suggest viawa an chhelawa ordinary in la start thelo ni chuan FOXTALE po hian lo start ula lo in lo chi shim kha in lo enkol shim kha vun kan lo enkol shim kha intenan he ordinary glycolic acid toner a CHAH ka lo ti ta kha kan lo mang thelo ni pon a thlang na tur kha om zela man tlom kha chuan chuan man the hun te point la nei ve thawanga chuan chuan khami ma khan lo enkol lok tho kha a CHAH enkol lo da to pai chuan man thei china kan budget mila kan ban pha ka a CHAH kha man sham kan tum don nia man lo top lo tur skincare chu man nge tur ni ti chuanin face wash vela te chuanin san suggest em kan nei chuang lawa kan face wash duang kha a CHAH ka ti mai ke ma pon kan man theyang chi kan vui nang nge ang khamo chuan double cleanse apoi moi me zan lama double cleanse thei sham bokila chuanin ada kan kal zelanga serum lama kan lutanga vitamin C man thei nge chuan du sam ka tia MISSHA vitamin C CHAH ka ti mai chuan FOXTALE vitamin C te po nge deuh in oma tero kan soi mai thiang lo chuan vitsia chuan ordinary te po hi an CHAH chuan ordinary a hian du deuh big kan ya ascorbic acid plus arbutin khami vitamin C kha nia awang to khami skin dot economy hian ala nei mai theya nai kha bela chu nom lawa IG akhan skin dot economy kha over zotula in man do chuan ma se arbutin oma wangin raile nute pelaitan a safe lo thung a man thei lo thunga kha chu lo ngai to boi lo ula ma se MISSHA vitamin C emo FOXTALE vitamin C in man thei chuan khoi mo zo ki lo mangula apoi ka tilawa FOXTALE vitamin C ro 15% ne a strong shade awangin beginner ni chuan MISSHA zo ken chan maula poi ka tilawa MISSHA mang ma saula mo an chalu to ka MISSHA hin effective lu to ka vunan tilang nal box e chu ka du na le CHAH ka tin mania chuanin vit C ba ka tranexamic acid a bikin du de ka ne hi chu rapid spot reduction FOXTALE hi CHAH ka dia ke ma chuan tranexamic acid ania serum ania minga rapid spot reduction drop an tia hei CHAH ka tia ke chuanin vitamin C nen pom han kop theya retinol nen pom han kop the wangin in thei ram chuan kan tinge in thei chuan lo mang tel thei ula eng products pom hang ula eng products vit C eng products retinol pom hang ula hemi FOXTALE rapid spot reduction hi in mang the ni pot chuan lo mang kop ula ka duwa chan chu mai du ki chu a CHAH le CHAH man kop lor hi ngai ve to vitamin C chu man te a lo tok to chin lawa retinol chu man te lo tok to chin lawa ka tiang khan active ingredients CHAH man kop kha angai ve nual to chin ni chu kan hriat ve reng angai pahnih khat lek man kha atok to chin lawa
man lor ve man kop ve deuh duak kha ngai to thin ani mo mai duk nei tan chuan apoi mo lu tu ka kha I chuanin I retinol hi effective si ma se lang vut chuang lo ani ta ni hei anti aging thalu tu ani bok ta mai chuar tu ran venga pores tan an chatel boka chu ka du na nia retinol chunlama vitamin C mana zanlama retinol man hi tha ka ti chin kha nia ala thaweng thawa tu na pokala du dan chu nia retinol kan mang tel theiten chuan tha ka ti ordinary retinol hi an thaviawa chuan Korean ho hian in retinol an nei nuala an thaviaw boka Korean retinol hi chuan beginner kan ni chuan FOXTALE retinol po hi a zia viawa beginner tan chuan requil retinol po hi an thaviaw an man theviawa chuan FORMULARX hi kan ti dei te ang FORMULARX retinol hi an strong reuh ma se an tha reuh he mi te po hi anti aging a bhi chu an thal tu ka chu ka du na nia I chuanin mai du tan pon tha mai du tan po an effective ka retinol hi chuan retinol ka kan man tel the chuan zanlama man tel the sham khatumila night serum ang ten mo zanlama zantin chu man ngai chuan lo ka khata voi ni voi tum te mangula chuan in man lo zana AHA BHA mo glycolic acid toner mo enge overnight glow mask FOXTALE po khain man in mang thak thenga kar thak in mo khatiang khan routine ke chu namanin invun mil turang le invun zo tok turang khan lo set ula voi ka khata voi khat lek po mangula poi mi alo a safe thang bel kha a tha ka ti bel ke chuan in chuwang chuan lo ti pup lo ula lo kal pup lo ula man mo lo ula I chuanin serum a bikin active ingredients a chuan a tha hrim chu kan chuenga kojic acid te pon tha glutathione te pon tha arbutin te po hin tha mai duk tan chuan heng ho hi enge mo bel hi in lo man tel thei chuan vitamin C te nen po man kop thei veka vitamin C nen heng pathumi chu man kop thei veka glutathione kojic acid arbutin hi mo ma se retinol nen chuan glutathione hi man kop thei don lawa chin lo threwe shim manga chuanin kha enge a production a chan chu kala try tam lawa glutathione ro chu medipil Korean brands ka try to CHAH ka ti maya may beauty in khanin an neya indu chuan lo order ve ula chuan kojic hi kala try lawa an tha ti chu shar thung mai la mai duk te kan nei lem lo wang pathian zara kala try lawa kojic tak hi arbutin te po kan try to FOXTALE ka ti ordinary te pon chalu tu ka arbutin a chuan khatiang zel khan enge arbutin chu India po omnol thawa chuwang chuan indu bel khalo mang top pula ardui di mani mo conscious chemistry nem ka chiang che lawa dharma ko hian in nei booking ka shria khatiang bel khan khatiang adang kha chu lo mang ro brands khatiang nei kha chu indu du khalo mangula ka man tir tel ngai enge ka leitura tam thina wang hian kan tinge mai duk tan bi khian in sen lu tuk te kha khalau ve china kalaman tam tir lawa hen glutathione kojic tele arbutin te chu ka chotel tam lu tu lo ka man tam tir bera chu vitamin C retinol le FOXTALE rapid spot reduction hi ni ta ni chuan glycolic acid toner the sha chuan mang tel ru ka ti nge boka chan chu dukan effective em awang hian mo chuan moisturizer la chuan serum han mo ro kala soi mai chuan serum khan SNAIL hi an zia veo boka ania a serum khelo COSRX ten MUCIN SNAIL MUCIN essence khan nei ta khan te po khalo in lo man ti chona poilawa sambai mi SNAIL po hi an zia viawa an SNAIL serum ho hi an SNAIL line ho kha zia veo mai duka zia ong puido de khain tama tin COSRX SNAIL cream te po khan zia viawa tiro an thaviawa in lo man ti chon SNAIL product lampang po hi apoi mi lo chan chu man pol thelon nei box hi lawa mo SNAIL hianin chuan kan mai ti kam tur khan khatia active se kan lo mang tam dela kan mai ti kam tur khan niacinamide 5% vel hi chu mang tel theula a CHAH ka ti viawa CHAH ka ti viawa in man tel thei chuan in lo mang tel the chia lo ni kuna poi chuang lawa in vun zo to ka skincare in ti tho kha chuan a poi chuang lawa ti chuanin moisturizer la kal tela moisturizer chuan SNAIL omna CHAH kan ti to ta ro SNAIL omna the chuan a CHAH kan ti ta chuan a moisturizer hi chu hydrate tha se skin barrier lampang focus se tinan
FOXTALE hydrating moisturizer te hi a tha ka ti MMA serum ai chom ta chuan gluten ki skin barrier cream te moisturizer ai chuan khatiang a han i mai du kan focus tak ki atam chuang lawa chuwang chuan chu ai chuan skin barrier ti chak theitu tu lampang kha lo hmang vele khau thung la chan chu actives dang kha serum a kan hmang na sa to tho ta kan hmang nol to ta chuwang chuan kan skin barrier na alo zo theinan khan khatiang actives kan hman te skin barrier na zo taka alo don sun theinan khan serum ai chom lampang skin barrier ti chak theitu kha moisturizer chuan hman tha ka ti a ke chuan chuwang chuan edinan kan moisturizer la khan mai du Enkawlnan atam lo ni pon poi ti chu skin barrier lama focus chuan a tha tho kan skin barrier a chak that kha ngai tho ni khatiang active zong zong mang thei tur kha chuanin mo ti chuanin chung chu lo ni ta se moisturizer man nge ngai ti na ni chu ang moisturizer pon nei ula ka moisturizer vitamin C om lawa retinol om si lawa mo night cream ka retinol om si lawa effective angem ti kha thil dang ai enge serum vela mai du Enkawlnan man tho ka chuan apoi lo a thalu tu in vun ta na a tha hlei a chan chu skin barrier apoi mo ka ti fo thin khamo ti chuanin apoi mo MMA apoi mo MMA top na bera chuan sunscreen ani mai du tan chuan sunscreen hi indam doi vun tan hrim chuan antibiotic ani tok mai ni sunscreen hi ka soi to ka soi le thinang antibiotic ani top ti kha share tur ani antibiotic chu course khat ni nga ate ania tiro ai nang lo nga dam doi se te pon nat na se te pon ai nang lo thenga kan tha thiang lo ni kan e to chu kan e cha cha tiro ma se kan dam enge a course khat kan e zo chuan kan du tok ta ma se sunscreen chuan in course nei lo I dam chung kha course khat ani to pa chu wang chuan antibiotic satli ani lo ni chu poi mo lu to ka vun cancer te hi a hlo oma in base edinan tak sa chung cancer ang chuan nunna tan awa hlawam phalo mai theya ka soi thei chuang mi alawa ma se na an tuar thowa enkol treatment har sa tak kal pal tlang angai thowa tin alang na lo bokani alang na lo topa Instagram ma ka review ka reels te po khain lo en chon in hunga a she om dan tu zia khamo hun cancer nei kha she om don tuk ringot treatment lak ngai box si dam tha thei box si lo an kho I thla kom lu tuka hey alang chi ni box si vun phe chu lo lang box sia alo lang sar box sia chu wang chuan anat na chu thu shan alan dan po khamoi lo shima alan dan po karil ro ha na thamani mizo pe chu looks kan care si kan lan dan kan ngai poi mo sia mi pa me chia po ato pa chu kan lan dan hi kan ngai poi mo vek tho mi pa po kan ni vek tho enga ngai in la pa po hin alan dan ato pa chu na ngai poi mo thowa khatiang shape shop khan mo Instagram ma ka review ka ron real skin cancer ka ron react ti maila ka ron reels ka ron man nu kha khatiang shape shop khan om do ni tu mai pon kan chhuangam ka ring lo mi zawa hian tin kan chhuak me pe lawang kan chhuak me du lo bokang khatiang kha chuan chuwang chuan khatiang a thlen lo nan khan hetiang a thanem ngai da ka soi tu kan om lai hian kan ti deuh tol tiang thanem ngai da ka soi tu kan om lai hian sunscreen hi ngai poi mo tharila mai du Enkawlnan ni pialama vun cancer la hlo oma vun dam doi ni shim boka skin barrier ta na tha boka sunscreen hi chuwang chuanin engma dang kan ti pe lo ni pon skin care engma thil dang kan ti pe lo ni pon sunscreen tal hi chu I pe sham mangu chuan mai du tan big chuan I pe mai ni lowin I dam doi ai ngai angai I dam doi ang to pa ngai tur ania idam doi ang to pa ngai tur ania idam doi ni ber to zok ngai po ni lo idam doi ni ber to zoka ni khata voi thum emoda kar hi dana I reapply thlap pe chuan itan alo thale zolanga dakar hi dan emema iti man lawa engemo ilo thei hil chang ani chuan dakar thum dana tal reapply tumla dakar thum dana tal reapply tumla dakar thum dana pu ilo thei lo ania ilo thei hil phone ni chuan kan ti nge le shamana
zing ai chua do na voi khatin lo in hnoya amo zing mai pi zo chuak lo tam po voi khatin lo in hnoya aba ka voi hi tal ri apply man tum lo chuna o darlin hulama chuan apui to lo ni kan hmu dana nep to a ni tlalamani to ta anasa enge I ni a strong to lawa ti ve top me a strong to lawa ma se khami da zing da riat le da li in kara khan voi thum tal sunscreen hnoi man tum ro ama saber chia telin ni chu o in hnoi ma saber chia telin voi thum tal hnoi man tum ro chu reapply voi hi telin le ngai ni chu tiang to chuan tumula da kar dana inti thei pe chuan da kar hi da kar thum dana inti thei pe chuan a tha I ti nge in lo du chuan phone ate po alarm om veka alarm khaset noi tur ania te ro dar kwa skincare lo tia zing dar kwa sunscreen lo hnoya dar som pan hi alarm set mai la chuan alarm voi khat ai tam set thei veka dar som pan hi I set chuan dar hnia I set le mai nga anexa khan ti khan reminder kha I in siamanga reapply hun aron rit chatanga in hnoi khani mai a har salawa chuan reapply hi kan boy thina reapply don hian engtia ti tu nge kan hmai te lo mom sia kan hnoi nan top mai don ni phi le khe ranga yam ti te atam thina sunscreen reapply don hian mai phi angai to lawa I kut jok kha I mai khoina tu ri kut jok kha sil fai thala noi nan top ro apoina om lawa I mai tlema lo ngap deu ni pon I pon chhuan te lo ngap deu ni pon phi khe rangai lo poi lo noi nan la zani ho huna ero inai ho huna ero skincare nighttime skincare ti huna double cleansing in my fai ta ka phi thum tur ani oh chuna ka te lo ngap deu hleka sunscreen noi nan ga chuan engma thil pui thleng man chuang lawang engma boy nai nei man lo nga ma se zana I phi fai lo chia khan boy na I tok zo kan oh chu chuanin vuna neu neu lo siama rei lo te adu ka ron thleng vat thina te ro mai du kan du box si lawa duk chu soi lo sports arngeng sports hlek po kan ngai thei lawa mai bolan hu dum hlek po kan ngai thei lawa chu wang chuan mai phi fai chata poimo o mai du kan lo chuan ti chuan mai du Enkawlna poimo le chu kan lifestyle abikin zan men reilu tukte havunin atwara Enkawl that du chuan mut ma sham sham te mut tam cha sham sham te apoimo ni ti chuanin pon kan chhuwa pon ni sa do tam lu tuk lo te mai du Enkawl tan chuan a CHAH tin ni sa kan do don ni pon hlo thlomi kan ni pon thingtlang hlo thlomi kan ni pon lukum par a tia ma thlok sakli ani lo hetia a par chhuak vek kha du thu samania a par chhuak vek hi du thu samania eng hoi zong pon ni lo om se ni lo ni te chutia na her liam se la te eng hoi zong pon ni lo om se khalukum par khan kan hmai tal kha veng him zo se dei hima a dei him turin veng him zo se kan hmai kha chu du thu samania lo thlo pa ni hiap khum rang chu thei don lo thil the ni lo chu wang chu lukum par lai chawe hlep hlop kha lo thlomi tan chuan lo nei mi tan chuan nei angai ka ti o mai duk chi le mai duk hlau tan chuan ti chuanin sunscreen bi kha kala soi lawa product recommendation anga chuan DR.G sunscreen hi mineral sunscreen an nia an thar riawa hemi te hi an mild boka an calming boka chaka tia a hnoi khan cha tlawmna link kan e kalo danga ti chuanin DR.G sunscreen chu mai duk tan o mai duk kan mai duk lo ni chuan sunscreen kan vun mil eng po kan man kha a thamaya mai du ka changpon min veng don thawa kha mo ni sunspot chang ten min veng vek thawa ma se mai du ka ta na kan recommender to DR.G sunscreen in man the chuan lo man tum ula chuan kind life a hian an neya an nei na hi kind life ani wangin kind life a changin charon chuan kind life a khan account in nei nga chuan apps te kha kind life in apps an ne lo download ula in login ula account siam ula chuan a hnoi ka link ka da chang khan in lo lu tanga in apps a khan a shoi lut vek don tho chewa o chuan ka discount code in mang thei don chi aboka account in siam lo chuan discount code kha man thei lawa kind life bi ka hian chu kan soi tel pa le zoi bokanga I chuanin code nen ka lo da don yan hoi khan ti chuanin sunscreen shim chu DR.G ato dewe kalom kamang thei lo ti ni pon ivun mil chai ti kha ivun mil chai ti iman sa te pon yan chu kha poi chuang lo kha reapply tlut pro poi lo sunscreen apoi mo lu tuka angai thawa a tha thawa enge
Dr.G kher khai lo mang thei lo ni pon sunscreen in man shim kha nga ya I tha thiang lo chuwang chuan I vun mil eng po FOXTALE te pawh ni theia .N.K te pawh ni theia R.D te pawh ni theia India products te tin Korea products te pawh ni theia lo mang char tho ro Dr.G in man thei lo wang khan hnual kher lo la Dr.G chu aduk to Enkawlnan khan CHAH kan ti mai khan ya ala duk ve lo tan phei chuan sunscreen kha eng po in vun mil khain mang thei in la zalian lu tuk sunscreen na kher chuan mo in la zalian lu tuk ani chu ti chuanin aduk to sa enge Dr.G mang thei lo tan pawh in sunscreen man sa te man lai te in nge in vunina mil kha apoi mo ber kha sunscreen chu kan sei bel lenga kan vun mil le kan man thei kha apoi mo chu sunscreen chen ka chu awab lu ka mang thei lo te mo ka mai ti bo zel ti te kha om ve theia chu sunscreen chu lo thik mata mineral te phei chu athik ma me chu wang chuan hmai bul te siam lo oily skin tan phei chuan awap thei lutuk ta awap mata mase Dr.G chu zia viawa an lightweight lutuk chuan mineral dang hi chu adang ka try to te pote min awap ma deuh thin ta chu wang chuan kan sunscreen man lai man nuam kan ti kha apoi mo ber thawa hmai duk tan po hmai duk Dr.G mang kamang thei lo ti tan khan Dr.G chu kamang lo me nge ti tan chuan kan sunscreen man lai kha thaber thawani kan ngei sa kha ti chuanin jin khan lifestyle ka soi to kan lut lenga lifestyle lama khanin soita kan khanin zan mu thada poi mo chuan eile in lama thil huat chi te kan vunina angei lo che hemi ke chuan ka hmai bol zel kan tiang chi te kha tiang kha chu in sum sham tlu ko om lo ani eilo me kha atlu ko om lo wa hmai boli nei chuan du mo om spots om anga tiro a bol na hnu du ko om anga a har deuh phei chuan du ka in siam chho mai anga kha tiang khan mai duk dei na chance kha har salo te yan mai duk ki nei the a le lam hi har si thina chuwang chuanin a Enkawlna lam hi kan thia mangai kan ulu ka ngai ni ka soi hnem to khop mai kem ka la soi leang ti chuanin supplements lama hian kan lut dange supplements lama glutathione te collagen te om tha ma se vunan tinunga heng ho hianin mai duk te chu an ron pui che ka shelo ma se vunan ti eng ve a ko chunam tang khan an ron che a ngei pui poi nom tho te ro ngei pui chat pui nom tho ngei pui nom tho so wang chuan tiang te po hi skincare ba kai no ti tel the chuan ke chuan ka recommend tu ka CHAH products chadeu dewa tam to a tin a safe tho boka Korean te a medicated chi glutathione dam doi doran zo te po bo a safe ve ka chu wang chuanin lo try du chuan a poi lo a ma se glutathione a in khai chi a inject chi te meng drip khai chi ang kha chu doctor in ron thei chuan ke chuan ka du ber zo ka kha chu ti top hi chuan ka recommend ngam lo chewa a chi ero chu ka recommend ngam chu 1000 mg tal ni thei se glutathione chu an effective bera 1000 mg kha du chu sama chuan ai hiam deuh in lo le ni puna poi chuan lo in ei thei shim ka chuan a tha ni mai ti chuanin poi le do pakhat chu arem chang kai hnoi mai thin arem chang kan no te manang te kamang mai te kan lo tia no te product ho chu a safe don chiang sa no pangvuna man thei ni wangin an safe don tu ta ma se hmai duk Enkawlnan kha chuanin an mild le an gentle an mild le lu tuk siam an nan thok tam vak lawang hmai duk Enkawlnan kha chuan chuan arem chang man ve ngot po kha a ti chi chuang lawa a Enkawlna a oma hmai duk chu Enkawlna oma in ti top tiang Enkawlna oma chu wang chuan Enkawl thei sham chuan Enkawlna ka man a tha chuan doctor ti thei lama kan choi nge laser treatment te a common ta chuan fractional CO2 ten tia chuan derma rolling te pon tia hen te po hi doctor ron na lo chuan ti chi ni lawa mani tholo ti ve ngot kha a fu lawa ka thiam tin a zong po kha a fu lo pan kha fu lawa dermatologist pan ula anin a tok tu ran shea in vun zo tok tu ten shea mai duk te phei chu laser a ka hi ke chuanin ka suggest em shan pa lawa tin laser in ka re don chuan ka re in tum chuan voi khata re don lawa chuwang chuan course in lak ve fiat angai dona chuwang chuan poi mo tam per chu in mai duka doctor in lo ron ani pon apoi lo ron ro thareng
in skin condition te hre chiangula in vun om dan te hre chiangula aduk chante aduk dan te le aduk atak to em ala are ma ala re theng em emo I hun rei ngai chi khwa rei ngai chi mo I hun du chi te niam te po kha doctor chuan an hrebek dona chuwang chuan khatiang kha a chungchang in mai duk chungchang in hriat chiang theinan shimjin po dermatologist ron la poi ka te lawa namdoi an chaw ngei cheunga bokana mangraw chuan skincare poi thla chuang lo la chuwang chuan dermatologist in lo ron ani pon chumi skincare chu ka hmanga ka man chun zom theng em emo engber nge ka man chun zom theyang chuan skincare enge englam pange ka manang te po ti bong bong ula ti bor ula an fel lu tu kha chuwa ti thla shuna tu kha om chuang lawa chuwang chuan skincare ti chu thla lo tur ani kan tinga nge doctor kan lo ron ani pon chen ka chuanin I kan ti swal fo thin chu I doctor karon dona ka hmang to lo me ang te kan han ti popa skincare thlak hlok kha kan han tum hal thina tin doctor ron khelo po I chumi product su ron la dewa kan hmang te ang te han thlak hal hlok te kan om thina vunin a zo lo lu shim shima products eng skincare I man lai thlak hlok kha vunin a zo lo wa chuwang chuan kha vunin a tuar thina kan hriat thiam lo le kan hriat fu lo lai vunin a tor chuan enge thleng mai bol chuan enge thleng mai duk kha khanin sel a topa chuan a duka boka topa chuwang chuan kan du lo thina film khur thei topa nga products po thlak hlok lo tur ka ti fo thin khamo thlak hlok lovin kan vunin a zo tok le khan kan va bel hlek anga kan man lai atang khan athar kha kan va bel hlek kan man lai a khan hatil mai tur khan ya boile khata thlak hlok khan engma result tha pelon lo che vun purging te bol te irritation te asiam du mai zo ka chuwang chuan khatiang ha kan du lo achan chu atopa chuan mai du khan ni zel to ni tero dukha spots khan ni zel to chuwang chuan ha kan du lo chuwang chuan skincare ri chu a safe theyang perin ma se effective tur ni ka ti ve tata safe tho si I ma se a safe theyang perin kan lo kala ma se om lo ni chuan tlemin kanin enfia dewa kanin zirbel dewa mo kan skincare kanin chik dewa ngai ma se safe theyang ber ka ti chu tuna te po I glycolic acid toner lo hmanga pero lo hmang ta ula chuan vitamin C chuna serum lo hmanga zana retinol chuan I tranexamic acid lo hmang tel lu ni pon lo hmang tel thei ta chuan moisturizer zana chuan moisturizer thlenga tok ta chuna chuan sunscreen poimo me reapply nge tu ni bok ta khati jong de ukhani mai ta thil har sa le thil han khel khan tu kham lo han share lo tur po lo ko video en chang to tan phei chuan mai du skincare te po ka tin hun to atero han share lo tur kham lo han thiam lo tur kham lo chuwang chuan kan thiam lo kan bel lo ni chuan ka video khalo en non tut ula thiam tumin mo diary tenen po lo in chop me ro ziak tham me ro kan share reng theinan khan video ven non sek te po kha lo ni nom ve thei chuwang chuan diary te po han ziak thake ke ula in share thei turang kha amo paper ate da chamak ula in skincare te dona piang khan in Hmai nga ani lo pon vun Enkawlnan in share lo huna khan ti khan in let mai anga mani in zir thei vekani to ni har salawa nang mania in zir pe huna chon skincare chu itui via wang itui tu lang na ahma ai ni tui le zo lang nang ma in zir chian pe huna chia khan chu tiang vel chu nia thil har sa om chuang lawa chuwang chuan in lo in zir pe ve shim shi po ge chu ni ka recommend chu mani thiam te chu a hlu lom tro a tlu kom lo reng ti chuanin ole khati zong kha mai duk Enkawlnan le mai duk Enkawlnan na products ka recommend te karon soi thei te nia a chul chuan kan ka soi bel zelanga video danga te chuanin anhoi khanin cha tlawmna tur links le codes te ka lo ta don nia ole ka channel te ilo tangkai pui lo hlok pi chuan khoi takin mi lo subscribe pa ka video te mi lo like mi lo share sak tuin ka som che video le pe ga kai mi le cheu don nia